Sugarland Texas hi Houston atanga mel som ni vel ka hla ania veng changkang ve tak niin ami cheng te po mani to ka indu ve de ular eizon na konga har sat na nei em lo te an ni hlom chen khatan chuan vain son lu ve top chu thil chakom lo tak ani mai thea anei nung deuh te chuan an bo na saviau ani Kent witte karle anupui trishe de po hian fate han selen na munatan an otlea kumsa ka zakwa som sari pariat khan Houston atangin anwa pem pheive ngea Kenta hi an chung ko sum don na construction company ya executive na atsela trishe hi elementary school zirtir tu ani ve boka eizon na lama chuan an buai lo dun hle chuta fapaduam tak tak Thomas Bartlett Whittaker le Kevin Whittaker te anan nei zui le boka annuna chuan soile sel tu reng om lo tila kan soi sualom lo ve tin kent te nu pa hi Christian thatak an nia an fa te po nun kong dik an zo theina turin an kai shwai uluk ve hlea amai ro chu u nau cheu po hi in larna mu thei chi le hom lamatlang nel ve tak te po anin pol ve nuk thinang hian Bartale Kevin te po hi an mi zia ai nang lo ve viau maya au pazok barta hi nau pang sual hanti tur ni silovin in khom hi a hobby vak bik lova nau pang na chu nu le pa te thu angin an ve thin takna in khom ti vel han soi to chuan a homework vel angai poimo thar ve thin niom tak ani anau pangzok Kevin ero hi chu sa khomi tak ko shan ngai poimo mi niin anu le pa te poin an chuang hlea a harwang thain in fiamna angai na ema abikin baseball le gymnastic lam hi atui chil zuala barta ero hi chuan taksa soi zoi lam hi atti ve vak lova amai ro chu apa in chu tia zoi cheban taka ringot chu a thalo tin thir chakor khal lamte anti pui chowa chuta china chuan ani po tlemin alo harwang chove ta kumsang ni khan an pa fain mel sing ni sangli lai an tlan dun nge ani barta chu Baylor University atanga bachelor's degree azo nuwa Sam Houston State University a masters ati chunzom lea criminal justice subject line kumsang ni patum khan azo alo hun veta ti chuan December ni soma exam an zova alom nan azana lala chuan an chungin Papadu restaurant Stafford ta zanria an ei chuaka ei tur tui hnai tak in an ei phak manglo te pa chuan an titia hun kal to tele an ma hun te soin an nui dara chuta barta chu anule pa te chuan asana ober Rolex anan present zui boka an hlimtlang hle ti chuan zanri an ei khama chuan pumpel kong lama tangin an hoa ho konga te chuan an chome tuizia tele nupian nei hun tur te soin anin fiam naka an hlimtlang hlea relote anin chu an vatheng phea bartanau Kevinan kongka a honga alut masabera in chunga chuan thok le khata silai a puak dur maya Kevin chu chuata let ngal topa anung chi ading nuber trishe chu atre ngal chota chu vele silai a puak lea ani po atlu vele ngala paber kenta chu ranglutukin in chunga chuan atlan lut ngala papakhat thom nudum veka in thuam mai kor vua hi fitruk vela hla silai kengin alo dinga misual pa chuan a silai chu alek kanga kenta chu akap velea ani po atlu vele ngala vane thak takin adara akafu hlawa wangin pon lama awak chuak ngala afapa barta chu tlan chetura shilatum lai takin silai chu vai khat apuak lea kenta chuan chu bak chu mumalin a shetolo van nei thak takin barda po chu misual pa chuan adara akap fu ve hlau maya theilovin phone a phora police a call tangala Sugarland police te chuan an thudon churang taka bozuin helicopter le ambulance ventenen an ron thok chuak ngal rup maya detective marshal slotapo athleng masapol ani chanpui tuan lo thlen lai hian pa ber kenta chu an kota alo wak thleng toa an nu rumri te chu abenga acham renga ma se che thanlak ngai na om silo chuta afa pa te pani bartale Kevin te chin chang po pakhat ma a shelova aham hai vek to ani
medical team ten an boy som lai te chuan anu pui fanau te din mun zotin au tuara ma se tu mai in an chang lova siren ri le police te man mo mangang au ri bak eng ma hriat tur aom lo ken ta chu aril ruan nuam thei ta me ulova an hoi kwal thina anu pui fanau te chu mu tu reng anom silo chu tia mangang taka om lai chuan in chunga tangin medical team ten thom an ron neya tri sheimar an mu thu an ron soiri ta lau maya ken ta chuan be se na chete anei vele theita amai ro chu police pani in biak na thoma tangin in chunga chuan mithian om nge ani ti an shezui le ngala aril ruwa bing ngal mupa afa pa te chu an thi ve nge enge om zia a che thei silo tu mai in chin chang an shil chip chiar du box silo atot hian atot up mai ani chuti lai chuan in chung lama medical team te chuan an fa panau pangjok kumsom pakwana mangmek kevina chu athiani ti an fin fia toa chu thu chu apa sheta soilan ngam chi zia zang alanilo kentale anupui trishele an fa pau pazok barda te chu rang takin damdoin lampan pui ngalan nia kendanu le pate po damdoina chuan an lo thleng ve ngal boka doctor te chu an virvut nuvuta kenta chuan an chezia tang chuan thil om dan man chhota anule pate nena chuan trishele kevina te din mundik tak chu soi turin an ngena an ni chuan anu puile afa panau pangjok te chu an thi thu an shilta ani kenta chuan alo rin lok ang chuni tho ma se chu thu an hria chu atuar na hlea thinur na le phubalak du na thinlung apu ngala nadna khuma chuan anu puile afa pa sunin a trap ta zoi mai ani amai ro chu amang thovanat na khuma mu afa pa upazok barda chu aril ru alo lang zoka e khai ke hi ka fa pa hian min lama mo don chau chel tak le huai sen taka ko mangai ni tin anin ngai tua har lea chan puina dilin pathian nena atong trai tangal ani chuti lai chuan Sugarland police te chuan crime scene le kenta in chung vel te chu uluk takin an lo zir chianga choka tual thana man ruan nge yerin pistol 9mm handgun le silai mukore nge mozat an mutsuaka amai ro chu pistol von na chuan fingerprint pakhat man mutlat lo maya chuti ni chuan miswal chuan asul nu te chu ashure vek emo kutkor bune motina ania afim khur hle ani ti ashia thei anin le che vel te chu uluk takin anan endika miswal tlan chiat na nu ma tu ro mang engma mu anilova amai ro chu van nei thak takin barta motor park na buldeu chia hian kut kordum an mutsuak ta hlol maya miswal pa ta nge ani ringin nuchui tu te chuan zir chian turin an lata ani chutia evidence paimo tak ni thei kut koran mutsualai chuan report pakhat hi alo lut nol maya an kho thenom maya hian mi tu ti hriat lo thomna dum veka in thuam mai kor voin mi in aroka anei tu te chu silaya tin chungin awawa an paisa le tlereu engamo achu saknuwa atlan chia Houston police te chuan miswal chu an zui ngala mi kudama lutin ain kal nana police te chuan an hual ta thap maya silaya kol boxia police te chuan film khur takin an han dora ti chuan atopa chuan atlom ta police te chuan kongka chu hon tumin an han pan naya chu miswal chu aroin peto mai done mon ti lain silai apuak dura an ven chian nak chuan aloin kaplum der mai hi alonia police te chu an shil haitlang le Houston police te chuan an suspect chu Litham Jerome Brown ani ti an she chuak ngal thuaya a record te an chuya rihlo zor case awangin kumni ngot zel bangalo zu toa alo chuana po alarei lovani ti an mutsuak le ta zela amai ro chu ama berathi to miawa wangin kenta te chung ko kap chiam tu chu ani le ni lo fin fia harasa to don hle ani chuta kenta te in chung an silai mu chwa la chuan fingerprint pakhat ma om silova ahupur om don hle ani amai ro chu khung police te khu chu an be dong ve mai ngai lova forensic lamin ti thei nei lo ma se an ui fing te an mang tangkai chho chanta
ui fing soi taka chuan JB Foundation chungchangi kan soi lang lok nge tuna hian ran abikin ei turatana kan vul nilo kan kianga om tura kan vul heng ui le zo te le adang te po chan sang awanga enkol tumumal neilo te tan bung bangla rescue home an saru maya he pol hian sarkar atangin chanpui na shanpa adong lova mani in seng sovin an kalpui mek ani JB Foundation hian ipuina amamoa i chanpuina an ngak renge hrichiang du tan description a link da ani e ui fing chuan kenta te in chunga an silai mu chuate an kota kutkor an mu chuate le Houston an suspect Brown ate chu an nim kwal duna an rima tanga chui chua atum ta chu tiang chuan trumengama zat an nim kwal nuwa chung silai te kutkor te le Brown ate chuan inzom na pakhat man nei lovani ti an fin fia theya tin Brown a hian a top thlengin silai a kola kutkor bun boka a in mil theilo shimani ti chuan Houston misual le Sugarland misual te chu misang dayan ni ti a chiang ta Houston ami chu a thi toa Sugarland ami chu khoya nge om ta kang ole kan kal thui main like kha han pele lokila tin he channel hi ilo la subscribe lo ni chuan khongai minan subscribe sak ve ngala notification ka yon page chuan video thar lo chua piang in i first zia thei don ani atuk zing alo nia kenta te chung ko chunga thil thleng chuan Sugarland kho chung chu afan chuak ne hlea an khuate ang khonuam le ral muang taka misual an sapatal vel chu hriat thiam harsa an tia pa hovin an chung ko sahim na an ngai poimo thara tuma pon chuak ngampo an om meu lo kentale afa pa barda te chu damdoin lama doctor ten ngor takin an enkol renga mapo an son chak viau mai chuti rualin police lam chuan mason na an nei hlei thei meu lova thil thlendan kim chang chuan hriat phot lo phei chuan ma han lak chun zom vak ngai na po an hreto lo ti chuan anilina kumsang ni pathum December ni som palizana kenta te pa fa chu police te chuan an ina an hruai hoa ni som zana misual pa che dan kim chang chu anan soitir ta kenta chuan thil thlendan vel a hriat chin chu an soya chumi hnuah chuan barda chuan soi chun zom vein misual chu in chung lama aum lut niin ain soya chauka atlan luta adang chep ta hlea amai ro chu misual pa chuan adara aka wangin a che hlei thei talova khoilama nge akal tak ti po a hre chuak zo to lo niin ain soi police te chuan an in chu luk takin an en dik lea misual luru na hnu maemo tuk verle kongka kar chiat na hnu maemo po pakhat ma mu ani silova tol thatu chuan chabi spare anei nge nia in chu an kal thei ngil pal zok tin do kana an tlereu da te chu angai ngai alom lain an chuar zong te chu ain hong vek thunga misual chuan thil enga mazon bi ka nei ni tein alang in chu anan dap zela kilkhata hian kevin silai bom hi an mu chuak lol maya alawin hong huawa a chunga chuan engma alom lova nu chitu te chuan chauka an silai mu chuale chu silai boma serial number te chu an han en ton zaka alawin milchia maya tin forensic lam mithiam ten uluk taka an zir chian hnuwa chu pistol ngei mai chu misual pa in kentale a chung te akana man ruang ngei mai chu ani ti an fin fia theita chu ta zet chuan nu chui tu te chuan rukru satlia chet na hnu ma ni lo ti an man thiam ta kenta te chung ko chan chin chu zir chian deuh thain an hreta chuti hun lai vel chuan an mason na chungchang chuan thuthar lokhom tu te beng po alo thleng ve thuaya mi puin an ngai ven boxia Sugarland le a kho che vela te chuan ti danga leng meu lo police te point thudik hria ne in soite hne na tangin phone call an dong hnem mal hlea han bozui tlak ero awang ang reng hle amai ro chu Barda te college Sam Houston State University atanga phone local z hi chuan benga ver ta zak maile an professor pakhatin ken ta fapa adam chuak zok Barda chu achan chin police tele media lamin an puan chua dan chu adik tok lo thuron soin
bar ta chu graduate chu soilo first year chau alania chuta a result a cheu chuak hle ani ti aron soi ta rup mai ranglu tukin nu chui tu te chuan an university document te chu anan endik ngala an professor tu soi chu adik nge ani ti an nem nget theita nu chui tu te chuan chu thu chu a pa shil nge thain an shia a mai ro chu tia chan chin duam lo danga waden le dop mai chu an hre tlang hlea ma se an nu chui na tan atang kai boxi ti chuan a topa detective marshal chuan ken ta chu a fapa in abum dan zong chu a shil fiata ken ta chuan makatin oi harsa ati hlea halo sangal phata azana lala a fapa chu a chhuat chhal ta ngala doti soya wangin police te mit nangma a futhu panga tol thatu dik tak po chui chua har sat pha don ani hi tin a fapa chu a hawa barta po chuan poeti thule a in thiam lo thu soin a pa hena chuan ngai damte adila zirna lama hian ka nu fual ema ma se kanu khan graduate ngei turin mindu sia a hnual lutuk lo nan dot ka soi tamai ani tin thu pha a choi mola chutia ngai damte an dil ta ka chuan a pa po chuan alo ngai dam ve maya an case nen chuan inzom na om tura ngai na po anei shan lo nu chui tu te point ma han lak chun zom vak ngai na an shebik lova amai ro chu karni nu vela papakhat hi Sugarland police station a aron lang hlol maya a chunga po lut ngam lovin stepa alo thua detective marshal an thilom ziate an zo nu chuan chupa chuan a hming chu Adam hip ani thule barta thian pa ani thu soin thil poimo heavy uchuak aron soi chuak tarup mai Adam chuan bartan trumenge mozat a chung te thattura a thlem to thu a soi chuak tariap maya detective marshal chu a phuzuka aya chip chiar zokin an soi tira Adam chuan alo sheril ngang mai an chung kwa zanri e an chualanin in chung atangin alo chang rananga an ron hovele ain dotin alo kaplum mia anga ama barta po police ten an rin hlelo nan abana akap hliamanga ti chuan an chung ko life insurance $1 million khatchu azad vein anin semdon ani tu chi tu pa chuan arwa man na chu aya chiang zokin ziak ngata entir turin antilea Adama chuan barta te in chung om dan chu aziaka alo biruk na tur tele silaya me puan mun tur te po chiang takin aziak boka azia dik thlap dan em chu nu chui tu pa po chuan mak ati hlea anin chung om dan te crime scene thalak te chu mi pui mu thei turin an pho chuak lo shima pon lam mi tan mu chu soilo chu tiang khopa chip chiar phei chu hriat ngai na awm lo shima Adama milem zia chu crime scene cartoon version te po ang zok hial ani nu chui tu te chuan Adama thil soi zong chu adik nge an ringa amai ro chu zona pakhat alo omta ama Adama chu ain nam noi vem ti chu hriat chu alo ngai ta Adama chuan somna dong jing hle ma se tual tha chu du lo wangin a hnol fitha thak zela ni som zana phe hi chuan na thila wangin barta te in atanga mel zani chuang dai hla a om thu a soya nu chi tu te chuan an chui chiang ngal zunga a soya ngein dala sa dai awmani ti an fin fia thea Adama chu an chua zalen ta ani ti chuan barta chunga chuan police te mit a futa wang maya amai ro chu Adama thil soi zong te chu thu dika ninge yati fin fia tur chuan evidence thatok tak ama barta in puan na nge yemo an nei atrula chumi tur chuan Adama chu tho puya anan som ta ruwa mandan chuan Adama chuan barta chu phone kal tlangin abianga in puan tir nge yatum tur ani ti chuan Adama chuan barta chu an beta ama an lo in biak ton ani Adaman a soite chu an soi chuaka ma se barta chuan chu tiang eng ma a soi lo thu le a u nau pa thina turin eng ruwa man na ma a siam ngai lo tur thu a lo soya Adama chuan police ten an ko thu le an rin hlel thu te chu an soi non le a barta chuan in nam noi na pakhat ma nei lo thu soin
police te chu an chui lo tur lam chuya alo pu le dai maya ain puan tir thei ta tlat lo amai ro chu police te chuan bar ta tong dana chuan thil fel lo inga motak omin an hria la zui le deuh thain an hria adama bok chu an hmang tangkai le ta phone in an biak tir tluka police ten an biak zin thu le thup sen lo china nei huna chuan atana poitur thu soin vau titi thuron petiti in abechina ti chuan atopa chuan bar ta chu atang tluan thei talo police te hna do ta soina turin aron tham tange nge ya an tuma hlo thling chhota police te chuan daklem an siam chopa chuta chuan atham na sum chuin peturin adama chuan a hrilta ti chuan ningemo zat nuwa daka chuan paisa chu alo om tange ya bar ta chu anu le au nau pa thina chuan ai nam hnoi nge ni ti a chiang ta amai ro chu ama po ka hliamin awma thurual pui anei nge rinania chu sangoi zon pui silai met puak tu ber chu an chui chuale alo trulta nu chui tu te chuan a thian nai zong te chu an chui kuala bar ta om na thin Conroe Texas lama mi om ho ve tak nilenga games khel chi thian pani anei ti an muchuaka ti chuan nu chui tu te chu Conroe lama chuan an vakal wanga chunga thian te pani Stephen Champagne le Christopher Brashear te chu thuan an zot fia thakhat chungin chumi te pani chu voing mazat an kova chuta chuan thil mu chua an nei ta an kom zo piang in chumi te pani chuan bar da chu an call zi ani ti an cell phone record atangin an mu chua ka case chung changa chuan engemaw tak hriat an nei arinom ta hle chuti lai chuan kenta te pa fa chu an ina an lut le toa thu nei tu te chuan an thu hriat te chu la soi chua hri lo du viau ma se kenta sahim na an ngai to telangai sia afa pa an rin hlel thu chu an hril taringot maya amai ro chu be se lo tak mai in kenta chuan thu nei tu te thu soi chu alo oi o zong lo maya thu nei tu te chu midang chui zui tur sha to si lo case chui chuak zo lo ni tloma la ve tum sang to si za zela bar taron ring hlel ve ngota alo pu le dai maya ka fa pa hian chu tiang chu ati du ni phot chuan dule keipo hi min zai som vekang miang apoi ka ti chai lo vetin bar ta chu aring hlel ve du hau lo mai tu chui tu te chuan abuluk zong chang let lovin kenta din muna chuan ananin da china anu puile afa pa te achan toa bar ta chia chuan nei chuna ni to wangin afa pasual na chu apom du lo ni maya an ngaya hriat thiam na thui tak nen do thei takin an ngak le ria in lama chuan kenta chuan afa pa chu an hne mol renga arin tok ziale akianga engma hlo turom lo thu te ashil thina anin kara chuan bo ruak thalo engma om lova afa pa chu aring hlel phal ngai lo zan khat chu barda chuan khodanga abil nu mutura kalatum thu asoya kenta po chuan han hoi khothon na hun rem chang thatak ani dona wangin alo rem ti hlea ti chuan atuk zinga barda chu ain khal chuak ta akal liam nuwa chuan kenta chuan a poisa da na safe chu in hong huawin a hmuwa anwa en chian nak chuan poisa pakhat ma lo to lova barda khan a poisa zong alo ru chuak vekani ti a hre chuak ta chumini la chuan an khua sugar lena barta motor chu kongka in hong huawin kongsira mu ania engine te chu anung vut nu vuta ma se ama barta ber chu mu tu reng om silo police te chuan an chevel Houston le Texas kho chung zong a te chuan an han zong ngala ma se an mu zo tlat lo ti chuan thu nei tu te chuan a chin chang hria te hna US dollar sing khat pe kan tiam thu an puang ngala barta zon be pui chu an thlak ta be seilok angein police station phone chu ari khian ari ngal chua ma se han chui zui tlak awang hle thu nei tu te chuan barda chu an zong zela poisa nga to wangin state danga po alo zin bo dai theiani ti an high big lova a how tak chal to hle
amai ro chu tia an theiang anga ma an lak mop lai chuan atlan bo tangani som pakhat na Sugarland police te chuan ken ta hne na tangin phone call an dong hlol maya bar ta hne na tanga le khathona don thu aron sei tatlat mai Detective Marshall chu rang takin ken ta te na chuan atlan phei ngala a le khathon don chu awachir sak ve ta soi tur tam tak ka neya ma se soi chua dan tur berpo ka hre silo im fuina te kha zom hle ma se katlan bo shi angai ta ani hi achan chu atam mai azawaya zia vexen anilo kathil ton rap thak tak ang hi tu mai in rontong velo se ka du ti hi min lo shet sak don nia pathian ka awanga ani lo chu belchan tur dang ka nei lo kaswal na zong te hi abo the ni ngat chuan nun tharin kanunga bulka tran thaleang ka mangai chea min zirtir thin angin tuna hian pathian nen kan leng durani ti lo shedon nia hetianga omalo ngai tamai hi poikati khop mai ka mangai cheka pa tin aziaka tin atopa police riat tir harpo le ka zalen reidon tina animai tin aziak telbok bartale khathona chuan ain puana thu chu pakhat maom lo ma se sual ni in hriat na lian taka nei ti hairual anilo chuti lai chuan barta thian te pani Stephen Champagne le Chris Brashear te chu tu te chuan police station a kovin zona te anan zot lea in nam hnoina pakhat ma an nei lo thuin an la phana sa hlea police te chuan an DNA sample te anan la forensic lam mi thiam ten uluk takin anan zir chiang ta an ui fing bok kha anan tho chua pui lea an rim le kutkora rim te chu an nim ton le thata trumengama zat an nim kwal nuwa Chris Brashear rim chu aman fu tatlat mai amai ro chu ui rim hriat na ringota in nga chu thil ti chi ber alani chia chuang lova thunei tu te chuan DNA sample test result chu anan ngai chang le ria kar ni nuwa result chu alo chuaka kutkora an DNA mute silaya an DNA mute le Chris Brashear DNA sample te chu alo in milchia maya heizet hi churin tlaka ngai alo ni ta ti chuan Chris a chu anan dop ta atira chuan atong chadu lo khop maya an hanin dop reitel tela thu nei tu te chuan thil enga mo hriat an nei ti aman thiam hnuwa phei chuan atong du ta hau lo maya ukila roi ma lo chuan in komna ne du to lo thu sein interrogation room chu a chua san ta mak maya ni no chui tu te chuan an hual chep to hle ani ti anin hria an phur ta tel maya a thian pa Steven a chu anan kom vele ta a thian pa Chris a chu bartanu le anau that tu nge ani ti an hriat chua to thu le ani point in nam hnoina anei nge en rin thu anan hrila Steven a chu a phuzuk maya a fin fiana thatok tak an lamamo chewa wangin police te chuan Steven a hna chuan thunei tu te athlop that chuan a hremna an ti nep sak tur thu anan hrila Steven a chuan narem ti mailo chu du thlan tur dang nei to hek lo le a phone le police ho computer an thlun zoma a thian te chu in puan tir ngei tumin ma ala chhota ti chuan tual thana thlena tanga kum ni na kumsani panga khan police te malak na chu a hlotling tange nge ya Stephen Champagne chuan in puana du thu aron sei chiang ta Detective Marshall chuan station a kovin an kom chianga Stephen chuan a ma adama point alo sei tong chia khan barda chuan a chung te zong chu that turin Chris anen chuan alo thlem fo to a lo manatan an chung ko life insurance policy $1 million som laia doktor bok niin a soya ti chuan atopa chuan an rem ti tange nge ya December ni som zana chuan anin chunga an lo changa amal mala an ka hnuwa barda chu abana an kap velea ti chuan muang changin arin hlelom lo theyang berin kholaya an te chuaka an bungrua zong te chu ipa an khung khoma le konro le atangin tuipuya an paitan in ain soi Detective Marshall chu a tho huaya
Stephen a thu le hla chu arin tlak to ka ngain a thla amuang ta hle tin chung an bung ro pai te chu an mu chua le thei hlau phei chuan misual te tan chuan tal chuangai na om to don lo ti a chiang hlea ti chuan kumhni liam ta tuipui an pai to an tual than man ruwa te chu an han zong le tariap maya maklu tukin ni thum chung an zon hnuwa ip chu an mu chuak ta hlol maya a chunga chuan uaki toki te mai kor te le an thom hno te chu alo ama tuipui alin chia zop ne to viau ma se vanei thlak takin DNA sample lak tur lo la om hlau maya forensic lam mithiam ten anan zir chianga Chris Brashear DNA an mutsuaka ti chuan kumsang ni panga July ni som ni panga khan Stephen Champagne le Chris Brashear te chu an manta ani amai ro chu amazing hlap tu ber Bart Whittaker chu an zong muzo tatlat lo maya police te chuan achin chang enga motal hria te hna $US sing khat pek an tiam thu an puang lea Chris le Stephen ateman anan ni ta ka chuan tutar lokhom tu te point an ron ngai ven thar le ta boka Sugarland le an kho che vel te chu ari khian an rile tamup mup mai be sei lok angein loman don tum po an ron thanem le pek hlea police te chuan bo zui tlak dewa an ngai te an lo thli film ve zung boka ti chuan papakhat Rudy Rayos in ti hne na changin thubel chian dol nia lang an dong ta Rayos chuan Bart chu Sugarland Texas atangin an ram Serralvo Mexico $US sang thum hloa aphur phei thu aron sei tariap maya Mexico chuan Rudy Rayos ming chu a ho zui nge ani Sugarland police te chuan rang takin Mexican police te anan bepop ngal thuaya anni point an thudon chu bo zuin Bart chu an lo zong ve ngala ti chuan Thomas Bartlett Whittaker chu September ni sari kumsang ni paruk khan an man vele ta ani chuti khopathila chian to hnuwa po chuan kenta chuan afapa chu angai dam mia maya pathian in ngai dam turin min dua harsa hle ma se kafapa hi kapmangaya khamizana po khan thive tur kania ma se kafapa hian chantu nei theina turin pathian in kanun na azua kangai dama atop thlengin alama katrangang ati ani amai ro chu anin ngai dam somsari ma se danin angai dam ve theitlat lo ti chuan kumsang ni pasari August ni somni pakhata tangin Bart chung thu chu Texas Supreme Court ta anan ngai tua chanta Bart chuan guilty plea manga shremna ti nep adila ma se thu nei tu te chuan an lo hnol sak mak trial chu prosecutor lamin bulanan chana Bart chu mi fui por ching tak mi bum mang mi thluak su thiam turuani thu sein a chung te that tura aroi Chris le Stephen ate po hian atira chuan an du lova ma se thiam takin a thlem heu renga sum tam tham tak atok tar boka atopa chuan an nar thei tangang lo ani an tia tin a chung te a tha du chan chu eng dang wang ni lovin an life insurance poisa zong ama pum bil vekadu wang ni in an soi boka amai ro chu a fing var vaklo ani mel an life insurance chu $US million ni bor vela angaya ma se thu nei tu ten anan endik nak chuan dollar sanga po alo tling reng lovani ti chuan September ni som pasari kumsang ni pasari khan Thomas Bartlett Whittaker chu anu trishele anau Kevin ate tha thu boya chuan thiam lo chantir nin thi tura chung thu rel anita ani kenta chuan a soilok angein afapa chu ala chan tlata zela atlo chang te hian pathian thu shil mol arenga piang thar lova aboral a hlau berani court thutluk na chu so son le ani theinan thei top achua thu nei tu sang biain atlan kol zak renga amai ro chu tu main adil na chu anti hlo tlin sak theilo ti chuan November ni khat kum sang ni som pasari khan
US Supreme Court chuan ti hlum phalna thu pek a pe chuaka Barta chu November ni somni pani kumsang ni som pasaria little injection manga chiu hlum turin achung thu an rel felta athi ni tur an rel feltoa kenta tan chuan ti thei atlem ta hlea amai ro chu kong khat atop nan tak tak afa pachan chuanan last and final chance alanei Texas Board of Pardons and Paroles nena zangai na nung dilin lekha thelut le ta top maya ti chuan nga mai lo chu ti thei dang anei talo November ni somni pani chu aloin her chuaka thu nei tu ten bar ta thi ni tura an ruat ni chu alo thleng ta lethal injection ati na tur pindan chu apana pen khatte te in athi na mun chu a nai zela amai ro chu pindan an lu don chia tia thulom ombon turu tara alo thleng hlol mai Texas Board of Pardons and Paroles chuan uluk takan ngai tua tua court thutluk na chu ti danglam ni se tin an rela barta chu dam chung lungin tang tura achung thu an rel that le thu phone kal tlangin an ron hriat tir ta ani barta hi apa mangai na le thanem ngai na wang liu liawin anun na zoin om tila kan soi sual om love ken ta chuan kan chunga thil ti sual tu te ngai dam tura min zir tir tu pathianin barta hi ngai dam turin min dua kamishing mission na chuan a thei big lo ma se pathian wang chawin ka ngai damani ati tual thana in nam noi silai met puak tu pa Chris Brashear chu dam chung lungin tang tura achung thu rel ani ve boka Stephen Champagne ero thu nei tu ten an lo tiam lok ang ngein kum som panga chia atanga kum sang ni som panga khan parolin achuak ani ngai nom kan tiem comment section a in ngai dan te han soi veula